Mizoram Health Department thoktu za asom rukzet mai National Health Mission NHM hnuah mi te chuan voin July ni som pariat sang ni som ni pahnih chawhmadar kwa tangin tiamchin omlova an norna indefinite strike an nei chu antitopta a voin atangin an hnapa ngai an zom le don ta National Health Mission Employees Union Mizoram NEUM te chuan ni zandara le chan ve khan Executive Committee an nei ni in ni zana an thu chua antar nanga Sorkar le NEUM inkara CYMA chuan palai na thokin palai te thuken ang anga Sorkarin ma alak ngal don ta ka wangin tiamchin omlova an norna hi ti top anita ani National Health Mission Employees Union Mizoram thu chua chuan ti hian tarlan ania ni som pasari thlasari sang ni som ni pani Dariat le chan veya NEUM Executive Committee nei chuan NEUM le Mizoram Sorkar inkara palai na thoktu Central YMA OB te thuken NEUM te du dan sang hnuah kantarlan pakhatna study group report chungchang pahnina lolak chungchang pathumna mesma li chungchang palina so cause notice li chungchang hengte hi Sorkarin ma alak ngal tur thu kan palai te hna an lo soi chu keini NEUM Executive Committee chuan thutlinga kan ngaya kan palai te po in an ma ni ringam turin min nge na ne chuwangin NEUM Executive Committee chuan strike kan nei mek te hi ni som pariat thasari sang ni som ni pahnih tho tran ni chawhmadar kwa tang hian kan call off ta ti member te kan shat ti re an ti ane July ni som pakhat sang ni som ni pahnia tang khan NEUM te hian ni thum mass casual leave la in anwar chana July ni som pahni sang ni som ni pahnia Deputy CM Puton Riane nanin biak nuin until phut te alo tlin theidon lawawangin July ni som pali sang ni som ni pahnia tang khan tiamchin omlovin annuara July ni som parok sang ni som ni pahni khan Mission Director NHM mingin nuar te hi so cause notice pek ania kumkhat zel tang le cheng sang ni choi thei an ni thu tarlan ani July ni som pasari sang ni som ni pahnia Central YMA hian palai na athokta ani voin hian ZPM thalai le MPYCC chuan NHM thlawang hau hian malak antum meka heng malak antum na po hi an thul zui ve ta ani